ule enga tite ringe mani kan khovel hi tun lai chanchin thalo tam tak khiat min de mol mol mai ania kan internet chak to wang te po ani theye so inspiration lamina an post thar kan mer shiat ten miron thon lol maya he thili makka tiang reng khop maya he video he an thuron post kan chiaranga kan enanga anulama kan soizui don nia engpo ni se kan chiar chok photanga tin mi ain kan film khur zual deuh hlekanga akhua po kan han thup lo lo ange chante po kan soyang lunglei district a khopa khat ta pithan hliri kumsom sari pathum mi ama chawa khosa chu an che nei na an che na in mi sualin arok thin tu chu man chho tumin november nili sangni somni panga khan achanga ain rok thin tu mi panau pang kumsom palimi chu achang chuak ani a in rok tu chuan tubo nen pithan hliri hi abeile ta voi tam alua achut nu in thi chhongin akal sanani anat ema wagin ai zo lam ambulance aron pan pui ngal ania zanre ebenezer hospital a zai ngal ani mase ahliam torna sat ema wangin november ni sompali sangni somni panga tlaidari vel khan pithan hliri chuan chatuan ram min pan santa ani amani november ni som pathum khan achanchin kan beng aron thlenga bozui tuma kan boi pui laya min kalsan mai hi poi kan tin kan ui tak zitani aral na tur thil pek thon tuma boi pui me kani tin zo inspiration te hian anron pos ani hi athi ni hi november ni som pali tlai lam darli ania chu chu karma sajir top kha ani pithan hlir hi bei ato tanga ni som nuwa aborala heiwang at boral nga lok lo wang te po ani mai theya hetianga achan chin hi mi puin kan she kan puang mi pui hne na ponzar ani lo reu maya tin ala lo khop mai zo inspiration tuna aron post chuaka kan mu chaw ani no pang tak tak rol thar chho chuak tan tir tur ek chawina apoi khoina ani azia lo khop mai tin he thila hian no pang poi khoi tu juvenile tena poyan khoina a chuan dan hi thik thu che khop maya an mani identity an mani hriat theina tur angchi ponzar kha phal ani lowa hetiang chungchang a hian film khorangai khop maya tin an chunga ro rel na apo juvenile justice board noya ashan pa in ania no pang tan environment hima tiang khan an chung thu rel tur ania an chung thu rel tura case lian tham tak alo ni po in hemi police case pa ngai kan ti lok apa te in khong le khatiang angkha om tur ani lawa tin jail an tang ton ani po in kum som pariat an tlen ma chu jail an tang thiang lo chu india rama hian kan dan hian no pangte kumtling lo te poi khoi tun nemo poi khoi lo tun nemo ahum him thakop maya hei tuna po mei thai a in rok ani thina chu kumtling lo no pangte in tleirol chakwak rual in rol thar tran tir ek chakwak rualin in alo rok ania hei ka soi fo thin kha ni ru video ka mu pianga kala soi tel zat thin kha in la hriat thei karing ruk na lama hian in tlan chiat an tum na lama te in sa seng an tum na lama te an ma ni lo mutu te an bei mai te na taka kut thlak mai te hi thil thleng tam lutuk mai ni thil poi lian tham tak thleng thei ni chuwangin ruk hi thil lian tham thlen nana chance thalu tukani poi khoina lian tham thlen nana chance thalu tukani tin hei tun la ya mi kan thang chak to kan ril ru te po apoi tling ma ti mai teng sol na konga phei chuan poi khoina sang hian kum tling lo in nam noina a thleng hnem tamol bol hle maya delia case rap thlak tak mai pong sol at in tha zuina ba sa tanga in the thlak na case lian tham tak mai nirbaya case apo khan aphu saber nian soi kha kum tling lo ania midang te khai hluma sheman ni pap lain ani chu kum thum tangin a chuak le maya hemin hu po hian a chanchen an soi zui zel na chuan so rong bolin visual pola telin nasa takin a khosa zui ta zel ti a soi te po oma adikem kan thra zui talo
chung suan ya kum tling lo te hi kan India dan hen hum him na sakop mai tin India mai ni lawa USA kan ti America dan thatak nei kan ti te ani lama po chu tiang chu ani thawa amaro chu kum upalam to deute te tiang kum som pariat nai to deute an so sual dana zira puitling anga an shrem na lek ko te po mitam tak anom ve thawa chu ti rol chuan no pangpoi khoina hi chu puitling poi khoina ang ema khoirama ma hian en ani ngai lowo ti kha hriat a thakop bai amaro chu he thil hi thil thrak ber ani em ti chon ngai tuana ati thui viau maya hei tun tuma po hian tiang hian mizorama ngei pitar to tak mai chunga nun rong taka chet na a thleng ania no pang te ti mai tiang rol thar chho ek turina athil ti ania arab thla khop maya mizorama po hian he tiang ang chi tual tha na thleng zeu maya tin ruk te om fo maya apoi tak zeta ruk khi mi tam takin soimoi kan tum thin rui hlo wanga ruk na tam bera chung hi lo wanga ruk na te po he thleng tam mani chung chuanin midang te mian rok tum na lama en ti pal na hi a thlen tem maya chu wangin heng ruk te in khonga isia ke mo in laina sia ke mo chu tiang kha tiang chu ni ti soimoi tum phet na ang chi hi e bo se ka ti khop maya apoi thei zia hi he thilina a thlen poi thei zia hi kan sia ta poi mo khop mai hetiang de uchi thil thleng hi ka soi to police pakhat duty ho kum upalam kum somruk don to ni upalam chak kovak lu tuk to lawani a duty ho a duty zo ho aizol ko chung a thil thleng ani anin chunga ruk alo oma kongka wo hong chu ruk tlan siat tum chuan man ruan ne na beya a khabero vok hi hialani zutiang khop chu ani va tlema anin thatlo chawani ni po chu tiang chuan ruk te hian an tlan siat tum dalama ten ma nin in ven tum dalama te poisa kan nei to thin lawa arem dan angin an ril ron thok ma saber le arem chang angin an che to mai thin ti hi kan hriat thiam angai chu wang chuan ruk na te eng wang ru hlo wang ani mo thil dang wang ani mo mun sang a thlen hian a tran na lame mo in ngai dam ti vel ang zonga comment le tiang tong kam hi kan nei na salutuk thina ani na taka chuan police a case in siam sak papa ani anga in shem papa phi nalutuk lo thin ma sela kan ti ngei tur ani ti kan hriat thara poimo khopin ka hria he tunlai ruk tam zia chu kan sheve kang aizola tanga thingtlang hun sanga ruk hi hlorani anasa mai ni thil makle de pakhat chu thil rap thlak tak mai a thlenga thil thleng tam lu tukani lo ni bezorama chuan chu ei tuna a thlen hun chu thlatir dai kha nia tun nuwa kar masa khan a borala ti chuan tun kara ti hen kan hre chawni zo inspiration te zara karan hre thei ta chawani tun lai man lai huna po kum som li vel liam ta chumi malam dai to po in mizorama tual tha na thleng ang chi te thil rap thlak deuh thleng ang chi te zin kual te na kanin hlan chhon hun lai to po in thu tual tha na rap thlak deuh te thil lian tham thleng hi kanin shepo ton zung zera chumi huna chuan chu tiang chu thlenga chung chu thleng ti te tin soi war na te po a tam thin khop maya chu ti lai kara tunang lai khovel to internet 5G len mi zong in smartphone kan hum to na khovela thil thleng hi kan mipuin kan she har hle mai ti tiang a hriate chuan om venge yanga amaro chu mipui nol puya chanchin thar anga kan hriat tura adar lo thei hle maya thil mak dang dai takani he thil hi ano pangpoi khoina ani wang te pone ngatin atira ap kutur ber aboral lok lo wang te po ani ve thei tho boka hemi rula kan soidu chu enga tinge chanchin thara te kan puana dam doi tol te le heng te hi enge danangin action la kan i thowa enge atang kaina enge chumi kan lo hriat ve kher chu enge tulna tipol te po kan mai thei di he global village a kan cheng to kan te internet khovela wangin khovel ram kil to pami po thil thleng neu Ukraine politics boy na mai po an president ai ruk na tun hnai mi po kan threveka tin khuta Ibrahim Traore che dan te phia ru kan i dan te le
ram sang sang thil neu neu chu mi hmuna chuan chumi te chu than ni chulai a chuan hot air balloon atla mi palian thi ti vel zong zong thlengin kan hriat vek to na khovel ani thil lang tlang tak mai thil lang tlang em a thil kan kalpui to ani tun laia chuan mi in case ani pon update ania chanchin thara pon he case a hian engtinge kha case kha chin fel zui ani engtinge zui zel ti hemi puite na kan hriat thin le kan hriat chu democracy a thil poimo tak ani boka kan dan te kan hmang dikem kan hmang fel faem ani nangin kan hmangem ti mi puina kan hriat the na lai tur ani ti kan hriat a poimo khop maya tin damdoi tolte tun lai hian hei damdoi tol hre lo poisa hlom kan nei don suan tia hetiang thil smuggling thil ti hre lo hi kan thanem khop maya chanchin thara te hian min puang don lo ta sela e khotlang hian min shedon lo ta sela zel tan lek lek te chu hre mi lo tur khotlang in min soi sel donin min mudon lo se chuan hre lo tur hi kan tam lut tukani chuwang chuanin hetianga social media chanchin thara te kanin puana kumtling lo chin ni lo chu kanin pholana he mi ti hian chu tiang chuan sarkar du lo ram du lo puyan khoini ti kanin puan zar te hi kan sualaka kanin humhim na man ro che khat poimo tak mai lo ni kanin ven ton na poimo tak mai lo ni a hetiang po enga ma kan ngai to lowa chanchin thara puan po kan zak to lowa chu chuan dam do e tol tia kan zak bi to lowa khotlang ina an thin hrik to lowa nen dong to lowa ni chuan kan chau rau to oviawang kan che to oviawang chu chu ka soi kan soi tel do hetianga chanchin thara puan te tianga inti kher te hi enge tul na enge kan hriat ve kha tang kai na ti chungchang ngai dan nei kan om le thina chu tiang chuan da nga action la kan i thowa enge mi nan lo hriat ve kher kha truna tiang chi mindset kha chu pai bo de ya tha khatiang kan pu ni chuan jail tan poisa vak lem lo ta na chua le dan the ho phei chuan ti shen nei mi lawang za le mi en dong te mi ina chu tiang chu ni he pa hi anti mi mit me kan in ven ton na wang hian mi tam takhian poi te an khoi lo ram rama nun moi hian mi tam takhi chu kan nung vel mai mai ani mol pho hlau wang te chu thil tangkai takani ti hi kan hriat tela ta na poimo khop mai engpo ni sela he chiat to na he poi khoi na hi apoi tak zeta hetiang ang mizorama kan tong mai te a thleng mai te hi azielo thlea big takin no pang kumtling lo te poi khoi na phei chu nu le pa ten mo phur na tap tak kan nei ti shela an fa te en kol na konga tran kan lak le zual te po angai ani